Ole Vincenzo episode sarina Chanle donang o episode sarina chuan Vincenzo chu thuretu tan ko ta chuan alo luta ko ta chuan thuretu tan chavaran lut ni lovin Babel chemical manager then khatte kuta thlaka wanga lo lut ani ve pakhat boka chutia aron lu lai chuan makti tak chuan an lo thli renga Babel researcher ho tu phone pakhat chu finfiana tan chuan han theru chotuma ma se Babel lam lawyer ho chuan a thei to lo thu chu lo hrilte ma se judge chuan lo thei rovin aphal angai ta chu phone chunga chuan an ei rum na tam tak mai alo oma finfiana athat em awang chuan apom mai chu alo ngai ta a Dr. Gilangai po chu Vincenzo chuan vawin ani na atang chuan anu thla ngei tur thu alo hril ve bok Vincenzo chuan arukin director Gilan upui professor Kimi chu lo minin kota thuretu tan chuan alo ti a kota chuan ron kalin inhmel thriat tirate an nei zo chuan Babel tana thilpoi mo tak mai chu aron kenglut nge nge a Babel group lam chon lo hnial na sa hle ma se judge chuan professor Kimi chu thuretu ni apal chakta tho thova ani na taka chuan Vincenzo khan professor Kimi chu lemjiana galleria mu khan Vincenzo chuan apasal thilti solna chungchang finfiana anei thu alo ril dai to a aruka apasalin bialnu anei thu le sum a chepral chungchang ta chu a ril boka Dr. Ramosanen an case khoilai chungchang an soi hona chu a hmoa chutia anu puithu thretua tang tur chu director gila chuan rontan atum lo thei lovin ani po chu thu soi tur chuan a ko chuak ve a anu pui chuan director gila chu damdoi a rui thin thu ta chu a soi ta deu dewa director gila chu a korban hlim tur chuan an hantia ma se ani chuan a lo du lo tlat soi kher ngai lo chuan a ti rin ti chu a chiang ta reng mai anu pui chuan thinrim tak chuan microphone chuan a pasal chu an vonge nge a Vincenzo chuan chu drama cha hlim tak chuan a lo ena jungu chuan thinrim tak chuan a lo thlir ve reng boka press conference chu atu ka chuan nei ngan atumta chuta chuan an BLSD department chu an thiat anga chumi kai hoi zong po chu rem atum thu soi chua atum nge nge ani chu chia chu an company tlu thelu tuk tur ve nan chuan ti thei an nei to ani chutia an case an chin fel tak nu chuan Vincenzo le cha yong ita chuan an hena chanlom na tan an chuak dun ta a Vincenzo chuan thomna le tuma a thom hnu chong om mai lo wang chuan a in thla kol zela thomno voisom ai tlem no chu a in thlak nge in rin om cha yeng jok chuan rei atm wang chuan alo mutluk sana ma se a thomno ha kalo in so piang chuan kut chu alo ben sak ve zel thova jun u thinrim chuan so hi ke le myong hi da chu akara roi sangin chak takin khopui pona chuan a kalpuya karatang an chuak chia chu su hi ka chu a hlaulu tuk chu a phun na samai myong hi chuan jungu bula chuan ngai tamadira ale peka chuan an chak ngai tur thu chu a rila jungu chuan alaka arin ngom nge ni ti chian na turin Vincenzo le chayong ilaka chuan ni thum chunga phuba la nge tur chuan atita a Vincenzo ta chu hlim tak chuan an plaza lama chuan an hota a an building a cheng ta chu an thu thar chu hril an hantuma ma se chuti lai tak chuan Vincenzo chuan diokjin he na tang chuan kola dong tatlat mai ani chuan an building chu kar khat nuwa chuan an ti chiat tur thu aron rilta an corridor a chuan Vincenzo chuan beauty salon na tanga nui ri thom chu a hretatat mai engchiang nge ni ti chian tuma an nei hret nak chuan mi pakhat a mai chan ve a samlo in hli anuang hi awamuta a Vincenzo hlaulu tuk chu a out awak mai ma se ani chu tu dang ni lavin yang ho a alo ni a chu yang ho hobby thar chu alo ni a online video a siam lecture lo ni in Vincenzo chu na ina chuan thingpui in pa in chanchin thara lo ena ta chuan coach Rosia chu Milan atangin Korea a ronjin ti an lo pon lai tak chu a mohlau mai chutia angai thlak lai chuan chayong in penapek chu an en renga chuti lai tak chuan architecture professor chungchang phone call chu adong ta enai tu pa le Vincenzo chu tempula chuan lu chu an han tuma ma se puithiam ta chuan pon lama chuan an lo tu boy ve mek boka Vincenzo chuan an plaza building chu na an tran theinan chuan a ngor na sat dona wangin awan puiber chu a nge thatok lo thu a thiam halwat chu wang chuan nga le deuh angai ni ti chu a thiam ngala ataka ti ai chuan alo soitu ni hi thil olsam takani ti alan na chu kha chena nei lo pa khan plaza building a khan rangka chak thuru ka om ti ria in ami chenga te chu a han rila ati chiana thalak vel ta chu a han mu kol vela ma se building a cheng ta chuan lo nui sanin thuleng wak vel mai maya an lo ngai saka an thinlung ero chuan bei seina an nei tho thung junnu le han sio ta chuan no lo dom dunin an pa chungchang ta chu an han soi mol mula
han sio chuan junlu hne na chuan apa chung ati angkha achunga ati ve don le don lo chu alo zota junlu chuan apa kutata company achu theinan damdoya chiwin alo that to hi alo ni a junlu chuan chairman hana chu wawin foka tin reng chung chuan athu a oi du lo ani chuan amit mu a kher chwa tur thu chu thinrim tak chuan alo soya tv lama chuan babel group lawin thu pa choina an lo nei ta ka chuan Vincent Jo chuan an building a chengte hne na chuan building an chua san wat tur thu aron thlena makse pak sio do chu lo lang le in building a chengte chuan an ril ru chuan thlang le ta dai mai chu an chuan lam ve chau chu lo ni a rang ka chak chu a om tak taka ngai na an nei awang chuan anin beina vera tel ve a building a chun zom zel chu an thlang ta zo ka chuti mek lai chuan police te lo thlengin chayong chu diklo taka a chera wang chuan an lo mana thamna tam tak ala ka wanga mantum an lo ni a chung an puna zong chong chu fin fian anei vekin police station an thlen huna chau an mu tir thei tur thu an ron suya Vincent Jo chuan fin fian a thatak anei to thu le atana atanga alak chwa wat tur thu chu shilin lokap chung atang chon chayong chuan Vincent Jo chu mafia zinga mi ani ti a se chuak tatlat mai Vincent Jo chuan mafia member ani a hria chu makati hle maya a hriat chan chu an zota chairman janga lukhama sirin stele a warehouse po hal sak thei mai ba ka thuria thar sa tak tak te a hriat thei wang chuan lawyer pa ngai ve mai chu ani lo tur thu in a changa chuti mek lai chuan chakjok ni tum chuan miong hi chuan chief prosecutor chu tham tumin beidongin alo let vele mek chutiam meng hi chuak ta chu casino lama chuan kalin in thamna chu an lo neya chuti lai tak chuan Vincent Jo chu rin lo dewa lo langin dokan khata chuan thudunin in biak na te chu an han neya prosecutor huanga chungchang chu an soi du nak naka Vincent Jo chuan chayeng chhuwa tura min pui the ne chuan puhonga chu anena hruai a intiam thu alo thil ve bok puhuangan khelmuala afapa in khelai chu munom ti tok chun alo ena Vincent Jo chu vakalin chief Russia mutura apui thei tur thu chu a han hrila an coach a hriat awang chuan afapa chu mang tangkain puhuanga chu a hne theita ani in biak na chu arem ti theita a ti chuan puhuanga chuan miang hi chu bepop ngalin apui thei tur thu chu awasila miang hi chu makti in chayong chu achuak theita asela tanga chuak ta chu Vincent Jo chu panding ngalin alom ema wanga ron kwa kha a om viau lain adara a jacket pu chung chuan a coffee ken lai chu alak sak ta dai mai Gema Plaza lama chuan siok do chuan anau da chu building te setur chuan alo phone khom ve mek he thila ker he chuan Vincent Jo chu a check out rem hle mai lelam ho chu an thanga a phiok le tatlat mai Vincent Jo chuan mi lo ruain jacket sen havek tur chuan atia an chetlai zong chu yang ho chu video ala vek turin alo ti bok siak do chu plaza a chuan an hautin an chuan an lo thleng tu ma lo dang tu turan humai lo manager a na chu jacket sen ha chuan alo chuaka misual rol ho chuan kutan thlak tan ta chuti lai chuan a chunga building a cheng ta chu man ruanen insual in pay at chuan an lo chuak ve ngalwar Vincent Jo chu lo langin building a cheng ta chuan Babel group ho an lo ma chon chu a muwa arwam han na siam na a chuan an mi roi ta chu Shri an lo kaya wang chuan midang kai chon an lo wangin an lo kal lo ani ti thu chu puhan na chuan aron hrila building a cheng te chuan thei to pa dan an lo tuma mu chuan aril ru a khoi ta lea chayong in chuan makti takin an en tarenga ole khate zong kha episode 7 chu alo ni re ta a like share le subscribe kha minoti sakzel tu chewin kan ngen mol mola cheu